Khaile ngaithlatute in zavaiin RP Huap Zau channel ah ka lo lawm leh vek cheu a. Tun tum chu hei ka hritlang pik khawp mai a, marawh chu ngaithlatute in zawm si a, nuam lo chungin ka rawn ti chhuak leh dawn a ni a. Zan leh pekah hian kan lo ti chhuak lo a nih chuan kan nuam lo zual ta a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Ngaithlatute in zawm em mai a, dam tha lo chungin ka rawn ti hram hram a ni. Le, kan story ngaihthlak lai Zomuansanga tih kha Bunglina chapter 4 ngaithlang u le. Van lam hawi chuan a thaw chhuak hawk a, min rawn melh leh runin ka lam chu rawn pan a. Kan inkar a hlat loh avangin pen ruk vela pen pawk pawk hnuah a rawn thleng phei nghal a. Min melh chhuk run pah chuan, Tunge kha pa kha? Rawn ti chhuak hruaiin a chhip sam chu tuai puat a. Tunge kha pa kha ka tih chu Liandingpui? Rawn ti leh hrawk pah chuan ka dar tawn tawn a vuan a, min thing nawk nawk mai. Ka thin chuan a tuar tawh bik lo. Thinrim nghal vak lo khan pangai takin min zawt thei lo mi? Ka ti ve ta nghek a, a engamah hma lo thinrim ve nghal ringawt mai. Zalo tih hriat fahran a nui suk chuan ka kawngah a rawn dawm a, dawm ni lovin min hrawm a ni zawk mah. Ka hmai bul chetah rawn kun hniam hian, Zan rei hnu lamah mipain an rawn thlah che nia, chuan ka thinrim lo i ring a mi? Ti chhuak hluk hian a taksa si chet chuan min pawt phei a, ti ringawt hi chuan kan insawi fel lo tawp ang. A zawl dawh zawk a ṭan a ngai tih ka hria. Thinrim thunun a harsat zia ka hriat kha. Mipa dangin zan rei hnu lamah an kawppui ten thlah chu tu bial pa mahin lungawi takin an palzam mai thei lo tawp ang. I ngaih ang engmah a awm lo, college khatah kan lut a, chuan zana min lo thlahna chhan chu an dawra kan thawh vang bak thil dang a awm lo. Zan a rei tawh sia, taxi han chan vel a buaithlak tih thu ah a remchang phian bawk sia, min rawn thla lawm, Rinpuia pawh thawk ve lawm. Tiin ka chil ka lem khalh a. Rinpuia ka sawi lan ve kher chhan pawh ani chu thik en ah en lem lo a. Kan inkawmin kan inpawh tih hriat chian ve tawh em vang leh keimah chauhin zanah ka thawk lo tih hre ve hrim hrim se ka duh vang a ni bawk. Engatinge in rawn haw rual si lo, bike pawh a neih ve reng kha a rawn ti sup a, min vawn na thlah pah nghal bawk. Chutah tlem a din that deuh pah chuan a bialnu tlawh dawn a zui ve chi ni hek lo. Ka lo ti nghat a, Min rawn call la, ka rawn hruai thei reng che lawm, a ti leh nghut a. A hma ang em em khan a thinrim hmel tawh loh. A hmel rum ul leh mitmeng sen ram te pawh hmuh tur a awm tawh lo. Chutih rual erawh chuan a la lungawi famkim lo tih chu ka hre ve reng. I buai ka rin vang alawm, case chhui lai pawimawh in nei tih sawi bawk sia, ka tih chuan thaw hawk hian a hnar a tum dut a. Min melh vung vungin ka ban rekah chuan a rawn chelh a, a hmel pawh dam leh thlup tawh. He pa bul hnaia ka awm apiang a rawn awm thin, ka lungphu pawh hma ai zawngin a rawn phu rang leh tawh a. Ani bula ka awm chuan ka mize thenkhat hi bo duak thin ni mai hian ka hria. Ka ngaihzawng lo neih tawh thin teh anga ka nam nul mai mai theih lohna te hi engvang nge tih ka ngaihtuah a, ka chik viau pawn engvang nge ka hre thei lo. Buai chung chung pawn nangin min mamawh a, min rawn ko a nih chuan ngaihtuah buai lovin i hnen ka rawn pan mai ang. Chutiang khawp chuan ka tan i hlu tih hre reng rawh. I hnena ka rawn intulut ang chiah hian nang pawh ka hnenah rawn intulut rawh. Dam dup a rawn tiin ka hmai tlang chu rawn tuai hluau hluau a. A mitmeng dam dup leh pa hrak te, a tawng chhuah zawnga hrawk bawk che leh ralh thin te chu hmuhnawm ti lutuk a melh pah chuan a thusawi chu ka ngaithla kar a. I hrethiam tiraw? Min rinchhan la, i buaina lei hlimna, thu ho te te i hriat leh i thil tawn thlengin hmaih awm loin min hrilh vek rawh. Chu chu ka bialnu leh ka hmeichhe nihna anga ka phut leh ka beisei a ni. A rawn ti ril leh ruih a, kei pawh ka lo bu nghat a. Tuna ka hun hman bak ka zan lungkuai hi ka la tawng ngai lo. Zan rei hnu lama arsi de sep sep leh Thla eng zet hnuaia awmin ka bulah mipa pa hrak leh pianphung tha zetin min dinchilh tlat bawk. Tawngkain min chhang rawh, ka duat te. A rawn tih chuan min koh dan avanga ka thisen lum ta hak te, ka taksa rawn mur chhuak chuai chuai te chu tawrh har tak ni siin tawrh hrehawm zawk zawk a ni lo. Chhungril lam erawh nuam ru veng veng tak a ni. Awle, Zomuansanga hi ka rinchhan tur leh ka innghahna, ka intuk luhna tur mipa a ni. Ka ti ve ta sap a. Ka sawi zawh rual chuan a hmelah hlimna a rawn lang chhuak a, a mitmeng rawn de sar sar te chu hmuh nuam tak a ni. He thil hi ka thlahlel tawh tak zet, ka a thei mai dawn. Tipah chuan a rawn nui vur vur a, a sawi awmzia chu ka hrethiam hauh lo. Mahsela a hmui lum thar tharin ka hmui a rawn sik takah chuan a sawi awmzia chu ka hre chawp chilh nghal a, a duhthawhin a huam hauh reuh em em leh ta nghal. Zan tlai lam a ni tawh bawk nen, mi pawn mut deuh fur tawh avangin tuman min rawn hmuh ka ring lo a. Ka inluahawmna hi tlemin a fal deuh hlek a. Rei ngel kan infawh hnuah naktuka college min thlah tur thu sawiin an in lam pan chuan a haw ta a. Tunah pawh khan uniform nen a la ni tap a. Case buaipui laklawh an la nei ka tih kha. Zan lamah pawh thawk ngawrh viau mai. Mizoram hi ram zim te ni siin Aizawl khawpui chhung lekah pawh station-a case buaipui tur awm reng te, zan lam thleng pawha lock up a khung tur tawk awm reng te hi thil mai mai a ngaih leh pawmsam mai harsa tak a ni. Kristian ram kan inti si a, eiruk, damdawi tawlh ruk leh rukrukna thlenga hluarna ram kan ni te hi zahthlak tak zet. Kalila rawn titu chu Rinpuia a ni. A bulah Julie-i an school uniform ha zarh chuan a lo ding ve bawk a, college kal turin min lo sawm a ni. Tuk dang ang lo takin a bike a rawn chhawm tel lo teh mial a, inthlahrun chu na duh khawp mai. Zomuana'n min lo thla tum bawk si. Amah a han kaltir tum ringawt chu kei pawn nuam ka ti lo. Min rawn lam dawn a, inthlahrung rilru taka ka tih chuan nui vur vur hian a mitmeng chuan min chhaih zawm a. Julie lo khek tuar bawk nen a mizia phelh phulh leh a thil lawm ho thei lutuk hi buaithlak. A nu nen phei chuan zing lampangah hian an inkhak ngei ngei. An inhnuai a awm ka ni vangin ngaihthlak loh tum pawh ni la theih loh. An au ring dun thei em em lehnghal. Thinrim inkhak ang kha ni loin fanu lian buang tawh si a. A rilru la naupang chhe lutuk hi beidawnpui ni mai ten ka hria. Humm, nizanah pawh ka hmu vek che u. A rawn ti chhuak phawng a. Ani hian nizan kan awm dan kha min lo hmu maw? Ni lo, a fiamthu niang. A hmel ka va en phei chu hmu thei intih hmel deuh hian min lo melh karin a nui tet tet a. He nu hi a room darthlalang atangin min en a ni maw? A room ah hian tukverh a awm a. A tukverh atang chuan kawngpui kawt zawl te pawh chiang takin a lang thei. Dawt sawi lo mai teh, ka lo tih chuan, I awih lo maw? Inkuah chial leh in hmui leh hmui, tih a nui var var chung a rawn sawi zawm leh tum chu. I sawi leh chuan i homework pawh ka tihpui ngai tawh lo ang che. A sawi hlau lutuk chuan ka lo ti vat a, a mit te min rawn la siai ang ta deuh deuh a. Sawi zo lo lo la Navi, engtin nge hmui leh hmui chu nui huah huah a rawn tih rual chuan La Rinpui ka lo ti nghek a, Julie chu ka mitmeiin ka khap nghal vat bawk. Tlema tlemah min puan hming chhe lo chauh alawm. Sawi na se zawng, ka thianpa mi fiam peih deuh leh nghal chikima nghal hian a thin ka tih rim chang leh phur chang apiangin min chhaih kual reng dawn tih pawh hriat sa vek. Hawh Navi ka lang. Dingpui zawng thlahtu neih that hmel dawn viau kha, hnawk te pawh min ti palh ang, a rawn ti kher a. A ngeiawmin min fiam peih ka tih tawh kha. Julie pawh bu nghat hian a nui var var a. Julie te school leh kan school hi a inhlat hran loh mai bakah a kawng pawh in ang a, a hma pawn kan kal rual mai thin. An kal hnu rei loah Zomuana pawh a rawn thleng a. Mahse thuamhnaw pangngai a rawn inbel thlap a, ni dangah te chuan uniform a inthuam thup thin kha a ni a. Bike atanga lo chukin a helmet full face chu phelh a, a sam phir lai chu siam tha nghal zet bawk a. Niminah car, tunah bike eng anga tam tak nei ang maw? Ka rei em? Ti supin ka biang chu rawn tawk zauh a, lu lo thing mat mat hian. Tinge police form i hak lo? Ka lo ti thuai a. Ka chawl dawn a vawiin chu chawhma lamah Amos-a te school ah kal ka ngai a tiin ka zawhna chu min chhang a, min thlek vung vung bawk. Ngati nge le, ka hmuh that bik tawlh tawlh che le? Tiin a thaw hawk a, ka lo melh rang kual nasa lutuk chu nuihpui hawk hawk mai. Mi hi fiam zuk zuk zel mai. A nipui hi chu lai ve thei lo emaw tih mai turin a lai maw ni? I rawn kal hma hian i thusawi tur hi rawn zir lawk thin a ni lo maw? Ka tih chuan a awm ang lo ti lutuk a meng zim sun hian min melh a. Rawl thar chak zum lutuk pawh ka nih tawh loh hi. Chutiang te chu puitling pui tih atana mawi pawh va ni suh. A ti hmuk a. Ka lo nui mai thung. Kawngkal ho in min rawn en leh zauh zauh thin ka hmuh chuan kal ka rawt vat a. Bike a ka lawn rual chuan in banah ka lo hruai leh dawn che nia. Reilo te kan leng thaw veng lawk dawn nia. Tiin ka kut chu rawn la lawkin a kawngah chuan min kuah tir a. Laksawn ka tum chu a aina lam mahin a rawn hmer a. Luhlul lo teh. Ti supin a sik zauh a, ka lo nui hak thung. Heti han run luih vel te hi nuam ka ti a, a chet chhuah dan hi lawmawm thei reuh em em leh nghal. I hman ang tiraw? Kan tlan chhuah rual chuan a rawn ti leh ang lawi a, a hnungah bei thanin a kawngah ka kuah a. U Rinzuali dawra kal chu ka ngai ngei a, mahse kan pahnih hian han len chhuah tih vel kan nei ngai lo a. Kan hman huna inrual loh thei em vang te pawh ni bawk. A hman ni a lo hnar kha nuam ka ti bawk si lo. Ka hman dawn chuan ka lo hrilh ang che, tiin ka lo chhang a. Awle, a rawn ti deuh vak a. Duain ka tawng ring, a rawn ti leh hluk a. A hnung lam atang chuan ka lo nuih var var thung. A hnung a chet dat dat danah ani pawh nui ve tih ka hre thei. Ni dang zawng aiin vawiina mizia hi chu dang a. Engkim hi nuam a tih hmel ngawih ngawihin ka hria. College kawt thlenga min thlah chuan a let leh a, thu pawh min fah leh teuh tawh kha. Mipa dang hnaih suh, be suh tih vel invo khan na ni min hrilh duah ni. Thingbuk hnuaiah Nubawi leh Rinpuia, a bialnu Rempuite thian thum telin an lo thu tlang hlawm a. Min lo melh pa, an mit an tih kan euh euh danah. Min lo thlah tu khan hmu fuh tih hriat reng. Num awm bik ham ham ve aw. Ka thut rual chuan Nubawi chuan a rawn ti nghal zet a. Kal teh. Ka lo tih hlar chuan za zet hian a nui a. Thin che ve sia. A la rawn ti leh hram a. Ka thinchhiat zia te chu mah hian a hre chiang thawkhat viau ang. Kha kha Police Officer Zomuansanga kha tiraw, fa pakhat nei tawh kha. Rawn titu chu Rinpuia bialnu thiannu Rini ni a. Nu lian lutuk lo, khal tat, ngo lam hi ni a. A mit lah chu inhnawih dum em em leh nghal. A hmai pawh a ta be ka toh bua ni mai tur khawpin a paw phak mai. A thuamhnaw hak han en mai chuan rethei zawk zawk chu ni dawn lo tih hriat nghal ruak bawk. Ka chhan hma chuan Nubawi chuan a nih thu in a lo chhang a. Rini chu chek tlak hian min rawn en a. In inngaizawng a mi? tiin min rawn melh kar a. A ner zui sak bawk. A mizia teh reuh hi ka ngai theih chi ni dawn miah lo mai. Vei reuh hian a. Kan inngaihzawn leh zawn loh ah chuan buaina i nei a mi? Ka ti ve hmak a, khatia min ner khum a, min tham loh hmel deuha min melh kha ka lawm bik vak tur a ngai a maw ni. Ka kawp lai mipa a ni em tih min zawt tur pawhin ka thian hnai vai a ni lo a, hre tura ka duh leh hrilhhriat ngaia ka hriat ho chu min zawt bui lovin keiman ka hrilh mai. Rinpuia chu nui hawk hian, Hmeichhe nu dem a ni lo a nia, a pawisawi a hlauhawm thei lutuk, in hnungah beng ri thlawp ang cheu. Tiin Rini chu lo melh a, a sawi zawh rual chuan Rempuii chu va nghawk zauh a, ka lo nui ve mai bawk. Hetia en mai hi chuan hmeichhe innocent lutuk, zaidam deuh, tawng nem duai turah hian min ngai thin a. Chu erawh ka nih loh hul hual zia chu min hrechiangtu piangin an hrefiah a, mahse tawng zawt zawt ang mi kha chu ka ni chuang lovin ka hria. Ka cousin nen an inkawp thin a, ka cousin chu doctor a nia, an inkawp lohna pawh rei lutuk lo, in lo inkawp a nih chuan a mak ka ti deuh mawle, a rawn ti fan raih a, a duh ve hle in ka hre sia, a rawn tih zawm leh sap a, a cousin tan chuan a la hauh ve hle mai maw, mai mai chuan a. Inngaihzawn lai chuan tu pawn induh vek alawm, inthen hnuah an induhna kha chu a kiam chawp ve mai alawm. Rawn titu chu ka thian ni nia, a tawngka chhuak pawh nem hran lo. Zaidamin tawng hlawih hlawih chi ni lo mah sela, ka thlavang hi chu hauh ve hlur zel. Kan boruak tawn chu hahthlak ru zek mai. Pangngai taka titi mai mai anga lang siin kan inkher tawn zak zak mai. Rini chuan a awih hmel vak lo nge ni? Nui hak chuan a hawi kual vel a, va keh nawk mai hi ka chak tawh lutuk tlat. A cousin bial pahlui chu engamah hma lo hauh ve bur nge maw nih tei vet ni? Nge Zomuansanga hian a lo duh huam huam zawk? A lo la duh reng a, min kawp kual vel mai mai a nih zawngin a chak lo khawp ang. In ngaih ngaih khan ngai rawh u, a taka in hmu ve lo a, in hrethiam pha lo ang. Ngaihsam hmel fe hian a la rawn ti leh hram a. Ka tawng lo vang tia ka lo insum ve na ho pawh a tawng tam luatah thein a awm ta. A thutna lam hawi phei chuan a hmel chu ka melh kar a, ner khum sak pah chuan, Mahni bial pahlui pawh ni lo, ka zente bial pahlui chu i van hauh nasa bur bur ve, ti a nui lui sang hian. Ka bulah hian a hlim ve viau asin, chuan ka mipa hi thuamhnaw hlui a paih tawh chhal leh mai mai tur khawpa Pathian niin ka hre lo. A mit a melh kar chuan ka tihzawm leh zat a, ka sawi awmzia hrethiam lo anih chuan a thu ni rawh se. Tiang kawngah hi chuan Zomuansanga hi bialnu hlui te um kual dun dun tur chi niin ka hre lo. Amah a hmelin a zir mai bakah hna nghet, mitin te ngaihsan leh zahawm hna neih mai bakah chhungkaw khawsa thei tak an la ni cheuh a. Amah pawh hi mi ze nghet tlut leh midangte thuhnuaia awm harsa ti chi ni bawk a. An chawr chhuahna avang te pawh niang. Mi chaldelh ni si lo hian ama tawkah a induh thiam larh larh khawp mai. Rempui leh thiannu pakhat chu lo inrawlhin kan thusawi chu an rawn thlak ta daih a. A thiannu chu tawng tawh lo tur an mitmei zauh zauh pawh ka hmu reng. Class tan a hun dawn tawh vang chuan rei thu tawh lovin kan lut hlawm a. Class room a thutna kan thut thlak rual chuan ka ting mi ho kha chu tih let hrep tur zahpah vak an nei si lo a, hausa lo phei se zawng tuman an kawm peihin ka ring lo. Nubawi chuan a rawn ti deuh hlak hlak a. Mi hi sawi che khat ve viau a ni a, Rini kha chu ngei thlu ve ngang te pawh aniang. Hey, zanin chu rawn thawk leh la, rawn titu chu Nunmawia a ni. Duhdah deuh hian a thutna sirah chuan a ding a, a kiangah chuan a thianten ding ve bawk. In hnathawk ten lo haw tawh kha ka lo tih chuan, Haw te chu haw tawh e, mahse nangmah kha ka chhawr duh che lawm, tiin a mit chu min siai zauh a, vel reuh hian a. Ka hman tawh lo, tiin ka chhang hmak a. Chutah min rawn nuih deuh suk suk hian, A hlauh mai pawh ni lo, a ṭih hian min ṭih a, a rawn ti hliai a. A ṭhiante chuan lo nui hak hlawm. Ka lang u, ti leh lukin an kalsawn nghal a. Nurinzuali pawh biain a dawrah ka kal hman loh tur thu chu ka hrilh a. A tirah rawn ang deuh hluk hluk mah sela, kan inbiak tawp lamah chuan a rem ti ve mai a. Zomuana biain ka hman thu leh college kawtah ka nghah thu ka va hrilh chhawng leh a, a rawn phur leh khawp mai. Mi lo nghak rei em? A car atanga rawn chhuah rual chuan a rawn ti nghal vat a. College kawta thutna pawnah ka lo nghak a, a thuamhnaw inbel chu inhmeh tawh tak a ni. Kamis var sar hain a ban a thlep a. A kawr hak chuan a phuar deuh tang bawk. A taksa hrawl leh sek phiar fat chu ti lang chiang zual hle a. A bawp sei thlurh leh inkhai thli thlarh nen chuan khawi lam model emaw ni awm tak a ni. College zirlai lo chhuak ve ho pawh chuan an rawn melh leh zawk zawk thin hlawm a. Kan kal chhuah hma chuan Nubawi chu rawn kalin ka project a copy chu min rawn pe a. Khawi lamah angin chhuah dawn a? Nui sanga min melh tawn hian a rawn ti sap a. I thiannu hi kan hruai harh deuh ange. Pakhat pui lah chuan a lo ti mai a. Chutah nui heu hian, Va hruai harh teh khai, hnathawka chhuak leh college a kal tih loh hi chu chhuah vahna chang pawh hre lo, a buaithlak a nia. A rawn ti teh duah a. Thian ho a chhuan rawn pawh hian ka tel khat khawp tih hria a rawn sawi chhuak a ni tih ka hria. An inbe zui luam a, an bula ka awm ve reng chung pawhin ka chanchin an sawi a. Ka che chhiatna deuh deuh nu bawiina sawi phei chuan an nui dun nasa mai. Rei lo te an inbiak leh hnuah nu bawi pawh chu an venga mite nen an haw rual a. A kara kan chuan luh chuan khalh chhuak nghal mai lovin Ka thutna lam chu rawn hawi chuan min nuih suk suk a. Vawiin nilenga ka rilru awm hi kan ti phawt ange. Ti thawp sup thian a rawn kun hniam a. Chutah meng phar awk hian enge tih dawn? Sir lam hawi a then suk hian enge ka tih tur chu lo nghak phawt lei hre mai ang. A tih zawh rual chuan min rawn fawp nghal buan buan a. He thil hi maw nilenga ka ngaihtuah tih chu. Min fawh dan chu thlakin dam ruih leh ril ruih chuan min fawp ta thung a. Ka chhan let ve dawn ve leh a inla hrang daih a nih chu. Mitmeng si sap a ka melh nguai chu nui suk hian kham khawp kan inpek tawk zawngin min hneh hlui ang tih hlauhawm. Tikhan kham lo deuh khan meng si sap mai rawh. Tih a rawn kun hniam leh zawk hian ka hmui a rawn pet a nih chu. A hnung zang ka lo chum awk chuan nui hawk hian a thut dan siam rem chuan a car chu ti nung a, a tlan chhuak nghal mai bawk. Khawiah nge min hruai dawn? Ka tih chuan min rawn melh zawkin ka kut chu rawn hum lum vang vang a, ka zawhna chhanna beiseiin ka melh kar thung. Ka kut chu la kangin a fawp zauh a. Kan inah mawle. Rawn ti supin a thaw chhuak suai suai a, kei erawh in awm ang lo ti lutuk hian a awm ang lo lutuk ka duh lo, min thlah haw rawh vatin Zomuansang ka ti ta chul a, min rawn melh pah chuan a chal chu ti chuar tap a, ka hmingpum hian min koh ang fawk fawk a, a ti hluk a, a hmingpuma ka koh leh koh loh thu chu ka buaina a ni ber lo, an ina kal chu ka duh lo hle ni mai. Min dah let rawh, ka haw duh, ka ti leh a. A va mak e aw. Ti hluk hian ka lam pawh hawi chuang lo chuan a motor steering herh kual vel pah chuan, Ka thlah let dawn lo che, in hrethiam em? I hlauh ang kha a awm lo, keimah in bikah tum an awm dawn lo. A ti ril ruih a. Min rawn chhiai zauh chuan lei ka lo chhuah khum zauh a, lu thing nghut pah chuan a kiai suk bawk. A tira khatia sawi that ve mai tur kha a nia. A chhungte hmuh ka hlauh leh ka hrehzia hrehawm tawp si lo. Eng ang mi ngen nih hre hawt si loin hmuh chu thih hreh takin ka hre ni. Kan tlanna lam ka en chuan Zema bawk lamah kan tlan hi lo ni a. An inawmna kan thlen rual chuan chhuak vatin ka hawi kual nghal a. A hmun chu thengthaw nuamin in dang aina awmna chu fal deuh hle a. Cement in lei rinchhan a sak a ban ngai lo ang chi kha a ni a, a te chhe lo hle bawk. I en dik zo tawh em? A rawn tih chuan a lam ka hawi vat a. Mit tla lek lo a ka lo hawi kual lai khan ka bulah dingin min lo en ngur a. A hmun hi nuam tawp, mipui chim buai phak loh leh motor ri nuai nuai thawm hriat tur a awm lo leh nghal a. Ka tih deuh hluai chuan a car chahbi chu a kekawr ipte ah chuan a thun lut vut a. Ka dar a lo kuah pah chuan ka sak dawn khan inhmun tur ka zawng uluk a, a hmun a remin awih lutuk a awm lo bawk a, a ram pawh hi ka lei to ve khawp mai. A hmun hi lo zau hrim hrim bawk a, ti dap dapin inchhung lamah chuan min kuah phei a. Kawngka kan thlen rual chuan ding dat hian a kekawr chu dap ruk ruk a, a car chahbi chu rawn la chhuak lehin tala chu hawng a. Motor chahbi pakhat chauh maw ka tih kha chahbi pahnih lo ni reng a, pakhat chu motor chahbi niin pakhat chu in chahbi ni thung. Kan han lut chiah chu duhthusamin a bungrua vel leh a chei dan chu nalh hi ni tawp mai. Duh ai erawhin a rawng hnawih chu thim lam mah a, sum pawh hmang hnem ngawt ta ve ang. A chhum fai ang zawng a chhut phei chuan thingtlang khua a pahmei in a sum lut chhungkua in an hlimpui leh an inchhuan larhna tur khawp a tam a hmang ngei ang. Tihian mahni inbik an hman chang leh intihthawen an duh changa hman mai theih turin in pangngai aia changtlung zawkin an din thei chu ni si a. Keini thingtlang lamah te chuan in pahnih chu sawi loh, in luah mek pawh sak thatna mai tur nei lovin a hlui ang angin tuai thar dan tur leh thawmthat dan kawng kan dap hram hramin kan phe buai thung a. Enge ngaihtuah vung vung a? A rawn tih chuan a lam ka hawi vat a. Sofa bulah lo dingin a kamis hma lam kawr kilh chu pathum vel a lo phelh thla a, a hmeh pelh zawh hnuah ka dinna lam chu rawn hawi lehin enge tih ang hrim hian a mithmul a rawn kan deuh euh euh a. Nui sakin lu ka lo thing mai a, a kutin a lama kal tur chuan min hui zauh takah chuan a lam pan chuan ka phei ve mai a. A bula ka din rual chuan a kiang mai a thutna awmah chuan thu thlain a chet dan chu ka lo en reng a, ka inrin hman hma chuan a mal chungah min pawt thu der mai. Oi! Ka ti vak chu min nuih hawk hawk a. A sir zawnga ka thu tung deuh at chu ka zakah min dawmin a bawp sei deuh thlarh chu min kar zeh tir hmakin min nuih vur vur a. Ka tawng tur chiah chu ka awmah hmai a rawn phum avang chuan ka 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 ang zuau tawh pawh ka chip leh hmak mai. A kut pahnih chu ka kawng lamah rawn vah phei tirin min kuah hlun a. A thawk lak zawnga taksa lumna rawn chhuak leh hawk hawk thin chu thaw tha hlei thei lo khawpin ka thawk lak a ti buai phah a. Ka awmah bei hlun pah a rawn nawr tawk chuan ka thaw chhuak hak mai. A dar lehlam lehlam a vuan a, nawr sawn ka tum chuan rum nghut hian ka awm bawr chu hmaiin a rawn nawr tawn tawn a. Awm hle hle rawh. A rawn ti chhuak nghal nghut bawk. A ninawm, khawi teh ka chhuk duh. Tiin ka tal chiam a, kei lah te zawk zawk ka lo ni lo bawk nen, min pawm phei chuan a ni aiin ka sang hret a nia. Chuta chhapah ka la tal ang chiam zui a, miin min rawn hmu sela zawng an nuih kan ti za ngawt ang. Tal tal lo teh, a ni lo pui pui kai tho palh ange. Ka awm a la bei reng chuan min rawn melh chho kuauin a rawn ti thawp sawp a, ka tal tawp chiang asin aw. Ka awm dan a ti khaih lak lek lek bawk. Ka awm dan teh thut chuan a nui a ti za niang, nui sun sun hian inla hrang hlek hian min rawn en a. A ni lo pui pui kaihthawh chu i hlau ve hle mai maw? I tal tawp chut nghal mai a nia, a rawn tih chuan Zomuansang ti hlarin ka tal lui leh ta ngat a. Thutthleng nghen chhan ngheng dawtin chung lam hawi chuan a rum nghut a. Chim awm lutuk ti nghat hian ka kawng tawn tawn a chelh a, ka che pawh ka tawp ve nghal chat mai. Mitmeng tak ngura min melh pah hian Min pum lawlh lawlh hian min ko a, tlema duat deuh te hian min ko ve thei lo ami? Ka duat, ka bawihpui, duat a, u Zomuan tih tal pawn kei lah in ka koh duat duat che nen a rawn ti a, a tir lam thu tak ve viau mahsela a tawp lam chu uang ve hle thung. Ei lo lutuk in ka lo ner khum vak vak a, Le, duat ah tih vel ai chuan u Zomuan min han ti no sap teh le a rawn ti leh a. I ti awm ang lo, i uang a nih kha. Ka tih chuan rum nghut pah hian ka sam hnawk deuh nuai mai chu tuai tha thuak thuak a. Nichina ka tal vak vang kha aniang, ka sam te pawn awm phelh phang mai. Le, Bawihte, ka uang miah lo ania, i ti dawn lo a maw? A rawn ti hmuk a. Kan pahnih chauh a kan awm hi chuan min ko duat ve thei khawp mai. Ka thil tih tur avang hian kut thawh lek sung che. Ti leh hmukin ka awmah bawk chuan hmai a rawn phum leh a. Mahse enge hei pa hi ka kawr chhanah ka hnute hmur zawn ber kher chu rawn nawr vak vak a nih chu. La nawr reng chung chuan, Puite, min ko dawn em? Nge, a ai tui hretin ka che dawn? A rawn tih chuan ka tal ta nghek a. A lu chu ka nem bu lawp a. Min vawnna tih thawl rual chuan a mal chung atangin ka zuang thla nghal vat a. Min rawn vawn beh leh tum rual chuan a kut chu ka vai per lawp mai. A ngalah ka la pet tel zui hram bawk. A lu dawm vung vung a, hma ding min melh chho kur chung chuan buai thlak thei lutuk, i kut a ram bawk si, zei hawi bawk si lo, hmeichhia pawi ang teh hrep lo i a, a rawn ti chhuak hrawih a. A hmel chu dur khawpin kut ka thawh chu lawm lo tih hriat hle bawk. Tuna thinrimna ai mah chuan min tih dan teh hrep kha palzam mai a har. Hmeichhia pawh ka ang lo a maw? Kut ka thawh kha ka ti dik miah lo. Ngaihdam dil pawh ka tum ngei. Mahse chutiang ka tih hma chuan tawngkam pal liam mai mai theih lo a chhak chhuak thung. Chu chu min hrilh avangin ka lawm e. I hriat mai mai ah hmeichhia chu ka ni ve tat aw. Min hmu hmeichhia lo viau mah la. Hmeichhia chu ka ni ve tho tho. Ka ti chhuak ta phawng a. Ka thinrim em avang chuan ka aw pawh khur lek lek. Ka hma thu mipa chu melh hian ka ner nak a. A chhip sam tuai pawt a rawn ding hian ka thil sawi kha chu ngai thu tak su a rawn ti bul hmuk a. A thinrim deuh leh a duh dana thil a thlen lo apiangin a chhip sam hi khawih hmasa ngei ngei. Chutah ka lo nuih khum sak a, a zat vang ni hauh lovin ka rawn luih duh vang a ni pakhat. Enteh, ka tih luai chuan min rawn melh ta kar a. Tuna ka hriat fiah tak chu maw, i duh ang chi hmeichhe zei leh hawi her en reng reng pawh a, sawhnu saw chu zei viau ang an tih tur ang kha ka ni ve lo. I hmeichhe kawp thin teh anga i mamawh pe thei tur ang chi pawh ka ni lo. A khaikhawm nan chuan i beisei ang hmeichhia ka ni lo. Ka zei lovin mipa han tih lawm dan tak ngial pawh ka hre lo. Chuta karah kut thawh tawlh tawlh chi ka ni bawk. Ka tih chuan tawng lo chuan min melh ngur a. Ni e, a duh ang leh thlak hlet ang chi ka ni lo. Kan luh thuk tak tak hma leh hmangaihna khura kan tluk luh tak tak hma hian kan inkar hi tih fel a tha in ka hria. Kan inkar hi ti tawp tawh ang. Ka tih chuan a rum nghut a. Inthen lam kha chu sawi lo teh. Ka thinrimin ka rilru lo lang hmasa ngaihtuah chiang lovin ka sawi ve tawp a nih kha. A rawn ti liam puat a. Ngaihdam min dil tha ve mai se kan inkar pawh fel duak lo mahse la, ka rilru tal chu nuam tur. Mahse ti miah lo. Tun hunah pawh a la induh larh larh khawp mai. Engkima ka mize anpui ka ti lo thei lo. Luhlul tlawm hreh mi. Mi thuhnuai a kun peih lo. A ngaihdan chu ngaihdan anga a dik leh dik lo pawh thlu lo a kal ngut thin. Kan mize in ang lutuk hi kan buai phah zawk hialin ka hria. Tlawmna nun hi kan pai lo ve dun chiang em alawm. Hmeichhe en pawha min en thei lo tu hi eng aiah nge maw thlamuang taka ka la kawp zui ang ni? Ka ti fiah fak a. A ning leh tawh tih hriat lutukin min en run hian a thaw chhuak hak a. Ka thinrim dan kha chu dang leh daih tawh. A sawi tirh a ka thinrim hlur kha chu bo leh tawh a, mahse ka la lungawi chhung lo. Ka haw dawn. Ka ti leh chiah chu ka ban rekah rawn chelh vatin a koki ah min pu lawp a. Duh lo lutuk a ka lo tal chiam chuan ka mawngah a rawn beng dawp mai. Hmela leh Ka lo ti thawt a. Tawngkam te hi duh tui lo zek a. Ti hmuk in chaw eina dawhkan bulah chuan min nghat a. Chair pawt chhuak chuan min kuai thu leh dawt a. Dawhkan ka en nak chuan arsa bawp hem min sa ni awm tak chu sarangah chuan a lo awm teuh a. A kiangah lettuce leh cup noodles bur khat a lo awm ran bawk a. Intur chi pawh lo inhung far a. Eng eng nge ka hre hlawm lo. Amah ka en chho chuan min nuih khum sukin, Noodles kha chu ka ei ve ngai lo avangin pakhat chauh ka la nih kha. Tiin gas chunga chhuar chu hawngin belte reuh te hi rawn la chhuak a. Tapa tui chu herh hawhin gas ah chuan a chhuang zui zat a. Ka thinrim ve te kha chu hre zawm awm ang pawn a awm leh duh tawh lo. Kan thinrim khum ber ten tha deuh deuh a kan chung an chet tlat si chuan lo thinrim a lo an khum chiam pawh kha a nuam tawh miah lo. Min palzam deuh chuan i hre ve lo maw? Ka ti leh ta ngat a, thinrim a sawi em em pawh ka ni tawh lo. Sailo nula ngat nih ve manah khatia min tawngkhum deuh kher kha chu hun ina kal liampui mai tur atan chuan a tlawmthlak ka ti deuh tlat. Mit tizim sun chuan min en a, gas hunna cabinet chu nghengin a ding kawi sawi deuh nuai a. A tui chhuan tlem chu so hnuah gas chu off in dawhkan lam chu rawn pan a, cup noodles ah chuan a rawn chhung lut a, a arsa chu frying pan ah chuan a ti lum a. Lo kal teh le. A tih sup chuan tum vuau chuan ka pan a, a thil chawhna fian chu min pek pah hian, I lungawi lohna kha arsa bawp chhungah hian han lei bo vek teh, tiin a nui ruh ruh a. He pa hi a, engatinge hetianga a awm tlat? Ka lungawi loh ve na te chu fiamthu ah min laksak zel bawk si. Arsa bawp chu mahni insawh tau nghawng nghawng chungin ka chawk sawk sawk a. Ka bula ding pah a ka chet dan sawk sawk chu min lo thlek vut hian. I thinrimna te, i lungawi lohna te chu i paihchhuak tha thei maw? A rawn tih chuan ngei lutuk hian ka melh nghek a. Thinrim ve pawh ni la, a thu tak lo tawlh tawlhin min fiam ang zuk zuk a. Ka thil chuan chu chawi thlain dawhkanah chuan ka hung a, kei pawh thu zawm nghalin eitur dang lo inchhawp ho chu ka ban zawm zat a, ka ei ta mawlh mawlh mai. Nui hawk pah hian ka bulah chuan a rawn thu a, Ei muang deuh rawh, i helh palh ange. Ti dam dap hian ka bek sam lo uai thla sang chu a vaia ka sam a kut a hum khawm vek chuan hnung lamah a rawn sawn phei a, ka hnar a tuk zauhin arbawp chu lek nghal va a. Kan ei zawh chuan puar tawh tak ka ni. Kan thil ei hun a lai laklawh si. Zanriah chu ka ei peih ka ring lo tawp mai. Kan thil eina zawng zawng kan tih fel hnu chuan min thlah tawh rawh ka ti sap a. Sitting room lama thutthleng pakhatah insi deuh thawhin kan thu dun a. Thu dun tihah amah pui hian ka tawlhsawn apiang a, a rawn tawlh hnai ve zel avangin a hnu lamah phei chuan ka tawlhsawn buai peih tawh lo. Hetah riak mai ang. Min melh ngur hian a rawn ti awlsam et a, ve leh rawk thin hian a, a thu thu a chet tum nghal zel mai. Ka duh mai mai lo, ka tih chuan min ner khum nawng a. Duh mai mai lo reng rawh, duh tak tak rawh, mai mai chauh a duh te chu a, a rawn ti leh duah. Eng tak chu hria ni maw? Vawiin ni ringawtah pawh thu ho te te hmangin min hnial kalh lo leh min fiam thul. Ka riak dawn lo ka tih chuan ka riak dawn lo a ni mai. Chu bakah kan inkar pawh hi ka ngaihtuah tha dawn. Ka ti leh nghat a. A nui hmel seng sung te hi tha ti thin viau mai la, tunah tak chuan ka hmu peih lo. Ka thinrimna ka kawchhunga ka pai dam hram hram rawn tial tha leh tu ni ringawt. A tukhuma kut pahnih suih zawmin chung lam chu melh a, Ui ham! Tih a thawk chhuah ham ham hnuah min rawn thlek ang he haw a. Mipa sawiawm tak tak hi rawn puh chhuak ang nawk nawk a, tiin a then leh sawk a. Inkar ngaihtuah that thu vel te chu mipa sawi tur chauh a duan a ni tawp si lo. Ka melh kha kha chu min nuih sukin ka ban bul chu rawn man a. A lamah min pawt deuh sawk pah hian a awmah min bei tir hlu hlu a. Inrin hman hma hian a che vut zel. A tha chak ropui bawk si. Ka chhipa khabe rawn nghatin a rawn nawr deuh nawk nawk a. Awmsawn ka tum chu ka kawngah a kuah bet nghal zat bawk. I thinrim a chhuah leh hma hian kan sawi vat ange. Tiin a nui thaw a. Nichina ka thusawi kha i lungawi famkim thei chiah lo niin ka hria a, nang lah in ka lu ah min nem vakin ka ke ei pet leh nghal a, tihnat ka tum che pawh ni mang si lo. Chuan ka thinrim in ngaihtuah chiang hman lo lek in ka rawn sawi chhuak tawp a nih kha. Tu pawh an thin a rim chuan an duh lo pui leh rilru ni lo pui an chhak chhuak ve thin tho alawm. Ka thusawi kha chu boruakah tham ral tir daih rawh, pai reng lovin ka duh lutuk che tih hriat kha a ti sup sup a, kei lah pek chuan tuna taka i thusawi rawn phat mar leh kher ka awi tawh dawn chuang lo ka lo ti hman hmuh a, chek hluk hian ka chal chu rawn kuk pawp a, tiang kha i nia, nichin khan sawi zui pawh ni la i awi dawn chuang lo a tih chuan a sawi dik tlat. Saisual tih pawh ni sela ka awih tawp nang le. Chu lo rengah hmeichhia ni lo la kan inngaizawng dawn a mi? A dik em? Rawn tiin a mit chu min rawn siai zauh a, a ban puamah ka lo beng dawt thung. Nui huah huah hian a awmah bawk chuan min kuah leh a, ka samah chu hluau hluau pah bawk nen ka mut a lo chhuak riai riai a, han men luih hram ka tum pawn ka thei tlat lo. Tunge room a hmeichhia awm ve kha? Tiri ka hriat chuan ka harh vat a, ka awmna ka hai thelh leh nghal. Ka lo muhil tak tak aniang. Bedroom nuam lutuk leh khum dup tha takah ka lo mu a, a awm ngheng chunga ka muhil kha kum lamah min sawn phei aniang. Banga sana intar ka en chuan dar ku a lo pel fel der tawh a, ding chhuakin tukverh lam chu ka thlek zawk a, a thim tha tawh kher mai. A mak bengchheng lo teh, Zomuana chuan a ti hluk a, tunge biak chu ni ta ang? Kawngkhar inkhar dawp thawm ka hriat rual chuan a reh ta vung vung a, hawi hai lutuk leh tih mai tur hre loin khum tlangah chuan ka thu kar a. Thawm ka ngaichang pah reng bawk. Phone ka dahna bag ka zawn lah chuan ka hmu mai bawk si lo. Ka pheikhawk ka bun lai chuan pen ri chu lo hnai zel a, pindan kawngkhar chu rawn inhawng dawt mai. Ka pheikhawk hing bun leh tura ka la kang zet tawh pawh chu thlauh lehin kawngka lam chu ka hawi phei dawr a. Nutling upa lam tawh hmel tha deuh sang zeih zuih tak hi lo ding ran a, khuma ka thu chu min en kar a, min ti zam che lek lek a ni. I harh tawh tho chuan i haw nghal thei ang, a rawn ti chang fak a. Maw? Ka ti deuh hliai a, khawnge Zomuansanga pawh hi awm reng reng ni. Nelawmna tel miah lo a min en pah chuan, I haw thei ang, a ti leh nghat a. Min ti hrilh hai lutuk ringawt. Tunge nih tak ngial pawh ka hre si lo, awmdan min ti thiam lo vek. Inher chuan a kal sawn a, ka pheikhawk chu ka bun tha sawk sawk a, pindan chu ka chhuahsan nghal a. Thutthleng a lo thu inchiang fek fawk hian min lo melh a, thaw la hawkin a thutna lam chu ka pan phei tham tham a, a bul ka thlen rual chuan, Kha kha ka bag a nia. Tipah chuan a thutna sir chu ka kawk va a, bu nghut chuan min rawn pei a. Khawnge Zomuana? Zawi sap a ka tih chuan min rawn melh chho ngar a, a kekawr hak chu dap rawk rawkin pawisa a rawn phawrh nawlh a. Kha. Tipa min rawn pek a tum chu a ngaihna hre lo lutukin ka melh let a, ngatinge pawisa min pek te tum? Ka lak tak mai loah chuan rawn ding chhuakin, La rawh, inthlahrung der vel lovin i hlawh tur aina tlem a mi? tiin a dang chu rawn phawrh chhuak leh a. Hrilhhai zet chuan, Eng eng hlawh maw? Ka van hrethiam lo ka pi, ka tih sap chuan a ner nak mai. Ele, i mutpui man a ni lo mi? A theih hram chuan kan fapa hi tibuai chhunzawm lo la tha khawp ang. Pawisa i mamawh vanga copy nih chu ka ring tho na a, a ni lo mipa sum ngan tam lutuk, an kat nuk zawk ang mawle. A rawn tih chuan che chang lovin ka melh tlawk tlawk a, kei hi sum du vanga mahni zawmna hralh thinah min ngai a ni maw? Eng ngaihdan ten awm tak nge neih hi ni? Ka felin mi tha ka ni lo, inkhawm phei chu ka inkhawm peih lo ve lutuk. Mahse eng anga sum mamawh ngawih ngawih pawh ni la, mahni taksa ti bawrh bang zawng kher chuan ka che chhuak ngai lo ang. Ka pi i ngaih ang mi ka ni lo, i hriat chian loh thil chu sawi chhuak lo ngam rawh, insawi fiah duah pawh ka tum lo. I duh lei fapa kha thil awmzia i zawt dawn nia. Sum mamawh lo chu ka ni lo, ka mamawh ve lutuk zawk. Mahse, mahni taksa zawhawmna ti bawrh bang zawng kher chuan pawisa hlawh chhuah ka tum ngai lo tih hre dawn nia. Ti fiah fakin in chu ka chhuahsan nghal a. Ka chhuah laia mak ti taka min en zui vawng vawng pawh ka hmu a, chu erawh ka ngai pawimawh hran lo. Kawng reh ruih leh thim khupah chuan ka phone flash light ring chuan ka kal hnak hnak a, a awmna hi fal ka tih tawh kha. Thinrim hlur leh Zomuansanga chunga insawh tau nghawng nghawng chung chuan ka kal zel a, thim hlau mi ka ni lo chu ka lawm. Chuti lo zawng engtin nge ka awm ang? Hlau lutukin ka thi dang thei hial tawh ang tih theih tur a ni. Ka phone lo ri chu ka en a, ka hmet tawp nghal hmak. A rawn call nawn leh a, Zomuansang, rawn call rawn call mah la ka la lo ang. Tih a phone en chung hian ka hmet tawp leh nghal hmak a. Tuna taka min rawn ngaihtuah thut pawh ngai lo. Nichin te khan khawiah nge lo kal chhuah hman ni? Mi ngaihtuahna tak tak a nei thlawt lo. Awle ka tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a ni a, hritlang hnar ping nen nuam lo ve khawp mai a, ngaihthlak pawh a hrehawm viau ang tih ka ring a, chuvangin ngaithlatuten min lo hrethiam hram hram ang a, a lehpek hi eng nge maw kan an ang ni ka hre lo a, damdawi te kan ei a, rawn chhunzawm leh hram ka tum ang a, marawh chu ka lo chhunzawm lo a nih pawh khan Dam ve leh chawl rei loin ka rawn chhunzawm leh nghal tur a ngai ila, min lo ngaithiam hram hram dawn nia. Inzavain mangtha muttui hun hman nuam vek u le.